Nimin lampangah khan news duam lo tak kan ti dawn nge nia ah lung chhiat thlak zet mai kan hmu a, a pawi tak zet zet a, heta tang hianin mimal tin hianin inzir nan hmang ila a tha hle in ka hria a ni. Niminah khan kan hriat theuh angin Senior Civil Judge thupek angin Chawnpuiah chuan phalna nei lova insak pathum lai mai chu ah nawr chhiat a lo ni ta a ni. Engpawh ni se hemi chungchang hi tun hma lampang khan a rawn lar hluai mai a, a khawngaihtu leh lainattu tam tak an nei a ni. Hetiang kha an ni a, amaherawhchu hei tunah hian an lo khawsa leh tawh nge chu ka hre lo va, engpawh ni se niminah khan nawr chhiat a lo ni ta a ni. Hemi chungchang hi kan lo hre theuh tawh thoin ka ring a, amaherawhchu a chanchin tlangpui hetiang hian an sawi ta ila. He rambuai chungchang hi District Court mai bakah High Court thleng pawha kalpui a lo ni tawh a, a ram neitu LSC neitu Pu Si Zarzoliana, Pachuau Chhangte fapa maw Dawrpui venga khawsa hi a ram neitu niin vawi tam tak hnehna a lo chang tawh a ni. Helai hmuna awmte hi Court bakah hianin Land Revenue and Settlement Department, sorkar department te pawhin chhuak turin an lo ti fo tawh thin a. Chumi mai pawh ni lovin enge Chawnpui Local Council te pawh hianin court thu chhuak avangin tum li vel chu chhuak tura an lo hrilh tawh thu te pawh kha an sawi a ni. Tin, chumi mai pawh ni lovin tuna ka department rawn sawi, Land Revenue and Settlement Department pawh khanin Local Council te chu Local Council te chu ngenin chhuak tura lo ti tur te pawn an lo ngen ve tawh bawk a, amaherawh chuan chhuak duh reng reng lo mai a ni. Tuna in pathum an thiah Ram bakah hianin enge a thlang lampang te pawh hi tuna a ram neitu Pu Zarzoliana ram te pawh la ni a. Pawh ni se tianga kawngpui a lo tlang takah hi chuanin khami hnuah khan kawngpui lo tlang tak hnuah khan awm hmun hi an lo khuar ta mai nia sawi a ni a. Engpawh ni se an lainat awm a, khatiang anga mahni in sak tawh hnu a lo nawr tluk ngai ang chi te kha. Mahse dan hi kan zawm a ngai a ni aw. Dan hi pawimawh em mai a. Sawi dan thenkhatah chuanin hemi hmuna lo khawsa te hi rawra chhu a eizawng thin nge an la ei eizawng an la ni reng chu ka hre lo a, mahse chuti lai bawr velah khuan kan hre theuh ang a rawra chhu te pawh an awm thin kha maw. Khati lai atanga hei lo sa ve tawp kha an nih hmel riau mai a, an khawngaihthlak awm lo ve, an lainat awm lo ve tihna ni hauh lovin mahse i LSC chhungah khan i ram chhungah khanin mimalin tu emawni in in lo sa ta ringawt se umm. In ngaihdan chu a ni lo viau mai thei ni maw khatiang tho kha a ni a tin hemi youtube lampanga video te kan en hianin Pu Zarzoliana hianin kum sangkhat zakua sawmriat panga maw kum sangkhat zakua sawmriat panga LSC a nei a ni chutih laiin heti lai hmuna lo cheng te hianin LSC saw tur chu sawi loh document saw tur em em kha an nei lo bawk ta a nih chu maw khatiang te kha thil awm dan youtube video thenkhat a ka hmu a an Sawi danah phei chuanin LSC dilna ang chi kha mi ang chi kha chu lehkha kha chuan lo nei ve tih te pawh kha an sawi a, mahse document erawh chu an inneih strong hleih hle tih kha chu a chiang mai tin hei tam takin an lo sawi hnawm thin a, Pu Zarzoliana te hianin LSC ah LSC hi chu neih harsa a ni lova chutiang kha tiang an lo ti ve thin a ni thil ti thei tan chuan amaherawh chu kum sangha zakua 85 daih tawh kha a ni a, han back date dawn se hei. Court ah te hial an kal ngam a nia, chuvang chuan a dik tawk viau tih kha a chiang a dik lo chu ni seng chuan a lang chhuak ve mai dawn bawk a ni maw khatiang te kha thil awm dan chu a ni eng pawh ni se nimin thil thleng kha an lainat awm an khawngaih thlak awm lutuk a ni mahse ah chhuak tur a pangai tak tha taka intih vawi eng emaw zat an ti tawh chung pawha ah luhlul chuan awm lui tlat lai khan tih fuh loh ve deuh lai chu a ni bawkin ka hria a. Thawiin e kan lo chhuak mai nge han ti se maw han hriat se an in te pawh kha tiang khanin an in chak mang te pawh khan in dang te pawh sak leh thei emaw ah sumah te pawh chan tir thei nen a tiang khanin a mualpho lo zawngin a news luah lo zawngin maw a news luah lo zawngin tih theih dan te pawh kha awm ve bawk a chuvang chuan ania hei court order kan tih te hei tam tak chuanin a kan sawi lawk duh chu sorkar thu chhuak angin te an lo ti thin a ni youtube channel thenkhatah pawh khan sorkar thu chhuak angin an han ti ngawt thin tak nangin sorkar thu chhuak chu a ni chiah lo a ni court in a thu pek emaw order a pek ang a ni a court thu chhuak angin tih kha a dik zawk a ni sorkar khan inhnamhnawihna a nei lem lo a ni aw hemi chungchangah hi chuanin tin party ruihchilh thenkhatin zpm sorkar hi chu An ti tha teh lo tih ve ngawt theih pawh kha ni chuang lo, zpm thil tih pawh ni lo maw? Khatiang te kha a ni a, engpawh ni se court order chu court order a ni mai, hetiang hi ni tawp mai a ni. Eh entir nan justice a awm dawn chuan tunah hian hei justice chu awm a ni mai a, dikna awm a ni mai a, tichuanin justice entir nan tuna in lo thiah sak tuar tu te hianin. Document fel fai entina kum sangkhat zakua 85 LSC kha Pu Zarzoliana khan a nei ta. Mahse, anni lampang a inneitu te ar a in a lo cheng te khanin maw tuna an tihchhiat sak tak a te hianin document fel fai lo nei ve ta seng chuan Land Acquisition Act tangin a lut anga tikhanin tunge document nei a hmasa zawk nei fel fai hmasa zawk tih te pawh kha pawimawh chho viau dawn a ni. Mahse, khatiang document pawh kha nei bawk si lova hetiang hi hmun dangah te hian a awm ang em aw te pawh tih theih a ni. Tuna mi hi chu a ram neitu hianin Court hial a pan a nia, khatiang khan a rawn lar ni mai. Hetiang deuh hi lo tawng ve pawhin awm mai thei ah tin veng thenkhatah te pawh lo awm a ni mai thei e. Ah ris mual tiang chi te pawh a rawn a rawn awm thin kha maw? A ris huai huaiin an sa tawp mai zel tiang chi te pawh kha. Hetiang chi te pawh kha a lo awm a nih chuanin sorkar hmalakna chu tih kha tih kha han tih tho rual hianin mahni pawh hianin dikna rights kha a claim ve thei a nih chu maw? Eng pawh ni se, Pu Zarzoliana te pawh hian nuam an ti bik em em chuan ka ring lo ni heti anga in han nawr chhiat ngai. Mahse an chhuah duh miau loh chuan mahni ram chhung an awm bawk si a, tih ngaihna dang vak kha awm lo ni. Eng pawh ni se, heta tang hianin law and order lo pawimawh zia te, lo nam nul mai mai chi a nih loh zia te, tin dan hriat loh hi chhuan lama tlin loh zia te hi lo hre thar lei la, a lawmawm dawn hle in ka hria a ni. Tichuan topic dangah kan kal anga Mizo taxi chungchangah hei Mizo taxi chu ka han hmang tan ta a ni a, Facebook post te ka han en a, a mipui lampang chuan tha kan ti thawk khat viau chuan a lang ta a ni. A that pawh tha reng bawk a, hman tan a nih hma hauhin hrechiang hlei lo ten social media changkhat changa kan tlanna thinah changkhat leh tih a ni tawh dawn a tiin a figure te an rawn ti thin. Mahse a nih loh zia chu kan chiang tlang tawh tiraw ka ti kha. A tiang kha a ni a, chhan chu sorkar hian fing takin hma a rawn la a ni tunah hian aw entir nan order han chhuah ngawt ta se ah taxi khalhtu zawng zawng te umm sorkar atanga tlan tur tih se an zawm dawn hlek lo a ni taxi driver te hian chiang rengah chuan khami order kha chu awm reng license an lak chhuah hawt atangin sorkar thupek zawma an thu leh hla te chung zingah chuan fare te pawh a ni mai maw fare te pawh zawm tura intiam a taxi License neitu ten pawl te lo dinin sorkar ina a tih dan ni lo maw? Hei han sawi uar dawn phei chuan dik tak chuan corruption te pawn lo duh lo ve viau mai thei kan taxi driver ten amaherawh chu corruption in tanna chuan mahni pawh kha ni der mai ni maw? Corruption a zung chawp a pho ro te ka han ti thin a tawngkam thenkhat ah. A zung chawp a pho ro dawn chuan tiang te hi a ngai vek mai a ni. Sorkarin taxi permit kan pe a, hetiang hian in tlan tur a ni tih thu chhuak a awm a. A aia man sang a mipui hnena min la char char mai leh mipui min rawk char char laia kha eirukna lian tham tak chu a ni. Aw lian tham kan ti tawp mai nge a tam dawn lutuk. Sorkar rate aia sanga inpekna zawng zawng taxi lo service tawhna zawng zawng kha han calculate ula chu chu Han chhut khawm ta tak tak ila Aizawla taxi reh ang chi te Mizoram chhung te pawh a ni ang a, sorkar phal chin bak an lo lak sum tam dan tur zia kha han ngaihtuah ta ula. Tin, hetah hianin thil buaithlak ta chu khati chen kha leh chen taxi driver ten sorkar phalna ang ni lo ret sang zawk an lo tlan avang khan Sorkar rate anga han intlan hniam tir leh dawn khan na an ti ta tlat mai a ni. A lai taka kha heti ang mahni duh duh dan anga rate lo siam pawi ve na chu a ni ta a ni. Maw? A tir phat atang khanin khatiang khan han tlan ngar ngar ta seng chuan maw na an ti hlekin ka ring lo a ni. Mahse, an lo hlawk than tawh vang khan tunah hian dik tak chuan sorkar rate anga tlan thenkhat te paw'n youtube video te paw'n rawn siam a, an hlawh chhe lo a ni. Zanga atanga za sarih vel te an hlawh a nia. Maw hlawh chhia ni lo hrim hrim taxi khalh hi hausak na tur hausak hluai building concrete eng lian tak tak han sak rep rup na tur chu ni se ah mi zawng zawng in taxi khalh kha kan tum ang chu maw chuti ang ni lo mahse lalbiakna kan sawi ang deuh kan ei khawp min pe ang che kan ei khawp chauh kan dil ang deuh a khati ang hei va hausak thur thur na chu awm lo mahse mahse mahni leh mahni kan lo in tun nun ve theih na tur tawk ang kha chu. A awm chiang a ni tuna sorkar hi atanga an tlan pawh hian. Chu chu hetah a ai sang an lo tlan than lutuk tawh avang khan an hmu tlem ta vek mai a nih chu. Chulai taka chu a pawi lai chu ni ta a ni corruption ka tihna a rawn nghawng chu ni ta a ni. Tichuanin sorkar hian in driver te hi an care em em mai a, tunah hian hun an hawn belh leh tawh a ni. Tun thla chhung hi in register na hun an siam sak leh ta a ni. Dik tak chuanin a taxi driver vek te status te pawh ka lo hmu thin a hei taxi driver hmelhriat nei lo ka ni lo a nih chu a han ti ve dawn chin a apps te pawh kha hman a han tum ve chin a ni mahse duh angin ah demand a san lai khan supply maw a rawn service tu tura kha an hmu tha lo tlat mai khatiang te kha an rawn sawi sel leh si a nih chu hei thil inkawkalh lutuk thil a ni ta a ni khatiang te kha mahni pawh in register duh lo in taxi hman an tum vel chin a apps atangin. Hman tur a hmu mai lo a, khami kha a chhan zawk a chu an mahni tho taxi driver te in register duh loh vang kha a ni ta a ni. Tunah hian Mizoram ah hian taxi zawng zawng hi engzat nge awm ang? A bikin Aizawl ah hian engzat nge awm ang chu ka hre hauh lo va, sangthum sangli chho bawr vel chu an niin ka ring a, chu ai pawh chuan a tam mai thei ke pali nei te, ke pahnih nei chi zawng zawng te han total khawm chuan maw khang zo zai zingah khan ke pahnih nei te, ke pali nei te, Ke pathum nei auto rickshaw kan tih ang zawng zawng in register total zat a kha a belh khawm zat a kha sang khat pawn tling lo a nih chu. Khang sang khat pawh tling lo zinga phai anga han hmu chat chat tur kha chu a la harsa lutuk. Khami problem an mahni thoin an rawn sawi solve na tura chu an mahni bawk a kha in register mai sela maw koh tur te lo tam tawng a service te lo tam tawng a. Tunah hianin hei beihna a rawn awm leh ta a, sorkarin engtin nge an tih kha thuchhuak a rawn nei a, Mizo Taxi application a in register bik taxi driver te chuan tlan loh ni an nei tawh lo vang an rawn ti ta a ni. Chu chu thenkhatin eh politicize in taxi Enge niang taxi permit an pek belh tumna mai mai a ni. Ahh taxi enge khatiang chi maw an mahni leh an mahni lo in ahh tih lar tumna ang chi deuh mai mai a ni rawn ti tawk an awm a mahse a ni lo. Khang lek service zingah khan tlan loh ni la nei leh zel phei seng chuan tha ti em em tu mipui tam tak te an hman tur an hmu lo mai dawn. Tunah hian duh duh a dahna koh tur pawn la awm lo a nia. Chumi rawn thlen tu chu taxi driver in register duh hauh lo. Chu an han luh lul zia chu. Sorkar in ret tlan dan tur an siam a, hetiang hian han tlan mai se, maw sorkar thu hi han zawm se lang chuan inbiakna te pawh hi kal tluang deuh turah chuan ka ngai a ni. A ret a lo tlawm ta deuh e a nih pawhin sorkar hian an revise tho a, tuna ret ding lai pawh hi a tir ai kha chuan a tam tawh ngei ang a, hetiang khan khawvel changkanna leh thil man price increase avanga thil rawn thleng mil zel hianin price hi chu an siam rem zel dawn a. Tin, Mizo taxi ret hrim hrim a hi phai lampang ai chuan a to chiang a ni. Kawng chhuk leh chho kan nih hi kan ti ngawt a, India ramah hian Mizoram chauh hi kawng chhuk leh chho nei hi kan awm lo tih hi hriat tur. Chung ziau zai zingah chuan Mizoram hi a to lawr lak a ni. Sorkar rate ang pawn tlan se a la to lawr lak tho. Tin, sorkar rate kha va tlawm fa lua a ni lo. Dik tak chuan tunah hian a him lo a nia aw. Mizo taxi mahni in register duh lo mahni thu thu a fare an han siam thei lai hian association kan ding alawm pawh ti mahse taxi driver kha a fare chungchangah a thu ber a thu ber tawp mai a ni a duh duh zat kha a chhiar tawp tawp thei khalai kha a him lo a ni mipui tan hian chuvang tak chuan tuna application hi rawn siam a nia thupek thuchhuak te chu awm reng sa taxi an hmuh atang tawh khan an nei atang tawh khan maw taxi license an nei atang tawh khan kha dan kha chu a ding reng a ni. Amaherawh chu zawm a ni lo va, tin Mizo chu kan fel a, in complain te hi kan hre thin a ni. Rilru na tak chung pawn an complain ngai lo passenger ten. Chung chu hria in tin STA a thawk tu te ngei ngei pawh khan an ti tho mai. A action la thei tu tur an ni a, taxi an han hmang a, a ai to a an charge khan action lak kha nuam an ti vak miah lo. Maw action an la chuang lo. STA a thawktute ngei ngei State Transport Authority a thawktute ngei ngei pawh khan kha kha Mizo mentality a nih avangin a fing zawngin khatiang khan application an rawn implement ta a maw application an rawn implement ta a ni. Chumi ina a tum bera chu a main vision ah chuan sorkar rate anga tlan tur tih kha a ni. Mahse kha sorkar rate anga strict taka thil engkim kaltir a nihna tur atana an hman rawn hman a khanin charge neuh neuh a rawn neih ve tak avangin hetiang zawng hian kan sawi enge tam takin kan la hre chiang lova 6% a tam berah cheng sawm a ni thei a, cheng sawm a pel thei lo hrim hrim a tin a tlem berah cheng nga khami inkar a kha kan pek ve lek kha a ngai a nih chu passenger chu taka chu khami pe chung pawh khan sorkari tanga an tlan khan a fare hi a tlawm zawk a ni. Umm an duh duh dana an charge ai khan a la tlawm zawk cheu a nih chu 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 mipuiin na an ti lo. Mahse tuna problem awm ta chu duh duh huna koh tur te taxi driver lo online duh te an tam lo maw khal vang khanin problem a rawn awm ta chuvang chuanin vai a tlan maw tlan loh ni neih loh kha an rawn ti ta a nih chu amah a chhan ber zawk a chu a niin ka hria eng pawh ni se sorkar hianin driver te a duhsak zia hi ka ti ta lawm mawle hun tiam an pawt sei leh a. Tin, tunah hianin cancellation charge te pawh kha ti awm tawh lo ni te pawh khan ka lo hria a, khatiang te kha a ni zel a ni. Chu chu nia hei, a hman pawh an han duh lo bur lai kha a tha lo a ni, han hmang chin ila chuti laia chu complain a awm e tiin thil chu i siam that chhoh theih zel a ni, a ret thlengin engamah hma sorkar do nghal chung association nih hi kei chu tul ka ti lo a, a hma ka rawn sawi ang khan tunah hian dik tak chuan taxi driver leh association hruaitu thenkhat te hi chu. An lo tlan hlawk chang tawh lutuk a, ah mahni ret siamin nuam sa takin an lo tlan tawh thin a ni. Mahse, khang ni lo, eizawnna mumal pawh nei lo, tin party in zep thu cheng lo taxi license hi maw party in duhsakna avanga hmu an tam lutuk ringawt. Tunah hian zpm sorkar hnuah hian license pek belh a la awm lo va, chu an pek belh chak vang te an rawn ti. A nih loh zia hi chu driver te hun an pek hnem zia leh an duh dan anga an tawlh thlak nasat zia. Hei driver lampang chanah hian ka indah ta lo mawle, tuna apps ah hian duh loh tur hi pakhat mah awmin ka hre lo, a chhan chu sorkar hi takin an tlan dawn a, an hlawh kha a bo a bang awm loin an la hmu dawn zui leh nghal. Hetah a cheng sawm chu chenga inkar chawitu tur mipuite an phun miah lo, mahse a driver a hlawh atanga cut saktu tur pakhat mah nei lo kha an phun a, tin eng nge ning registration fee cheng zanga chawi chawi te khan a an ti em em mai a ni. A taxi kha engtiang chen a rei nge a tlan dawn maw khang hun chhung zawnga cheng zanga lek chawi kha a na lo a ta member ni ai pawn a na lo zawk. Tin ahh taxi stand association nih dawn pawhin khatiang te kha pawisa te an chawi ve a tin garage an han luah dawn pawhin khatiang kha a ni. Hetimi apps hi hmang ta chiah se an van neih ni ah phei chuan stand na din ngai lovin ahh an tlan kual char char thei dawn a. Chuvang chuan ania hei mipui te pawh hianin tunah hian kan lo hriat tura ka duh chu aww apps hi i hmang hram hram ang u, hman i tum hram hram ang u. Ni lova stand a kan lo va pan a emaw kawng sira kan lo phar emaw hei kawng sira kan lo phar anih pawn apps i hmang em ah ka lo scan dawn ami maw kha on the spot pairing a awm kha on spot pairing a awm kha maw khatiang te pawh khan a tih theih a ni. Khami apps a kha hmang chang chang ila mipui te hian chu chuanin thil tha a rawn thlen dawn a ni. Khami apps kan hman hram hram chuan taxi driver te hian loh theih lovin an duh emaw duh lo emaw sorkar he tan rawn zawm a ngai dawn ngei ngei. Mahse chutiang ni lova lo va pan emaw ah an stand a lo hmang emaw khati anmahni rate anga lo hmang ngar ngar ah Technology kan han hmang thar a tunah hian nia ngaia kan la neih lohna chin pawh a awm ang a, ngaia kan lo nei thang tawh deuh a khatiang kha maw? Phaiah te chuanin khatiang kha ngaiah an nei tawh lo thung a ni, apps a koh kha ngai an nei leh thung ta khatiang te kha thil awm dan a ni a, chuvang chuan tun atang hianin taxi kan hmang dawn a nih pawhin han Mizo taxi apps atang khan hman han tum hram hram ta ila chu chuanin thil tha a rawn thlen dawn bawk a ni. Engpawh ni se ah tunah hian sorkar chu a han inpawt sei leh a ni a, ah a tir a nge kum khat atana cheng sang khat an tih kha cheng zaruk ah an tawlh thla a, tichuan tunah chuan cheng zanga a tawlh thla leh in kum tin pawh ni tawh lo in a taxi dam hun chhung a ni a, tin thla hmasa hun chhung zawng kha hun pek an ni a, an in register duh lo. Chuan thla khat dang a han pek belh leh a, tun thla hun chhung a han pek belh leh a, khatiang te kha ni hetiang tak hian sorkar chu a tawlh nasa a ni, a tawlh nasa a, amaherawh chu umm thenkhat sawi duh danah chuan mahni party mi leh sa te license pek duh vang a ni, hetiang apps te an lo hman te an la ti duh a ni, mahse hetiang zozai an tawlh tawh a nih hi chuanin enge taxi permit pek belh tumna lampang kha chu a lang lem lo niin ka hria mahse tunah hian in register duh an awm lo a nih miau chuan pek belh pawh loh theih lo a a ngaih hun chu a la awm dawn chiang a ni. Tin, a thar lo pek belh ta se tuna in register duh lo te hi thlamuang takin an awm reng theih hi ka ring lo va, license petu authorized person maw A thuneitu chuanin License petu chuan License a cancel sak thei tih lai hi lo hre ta sela eng emaw tak ni deuh rap chu a la awmin ka ring a. Chuvang chuanin hei Kristian ramah kan awm a, Sunday ah kan inkhawm leh tho duh a, maw Pathian ram te kan han pe leh nghal a, chuvang chuan thu zawm mai hi a Kristian a ni. Umm chu chu kan sawi ve theih tawk ni se la engpawh ni se tih zawng kha tun tum video chu ni rawh se.